ole clear tu te chibai le vek ole tunchum kan video a chuan online atanga kan Aadhaar Card ta kan hming, date of birth, address, gender le language khang panga te correction ti dan le thlak dan kan clear hovin kan en ho le don ani saberin Google Chrome hian UIDAI Aadhaar ti kan type panga uidai.gov.in ti hi kan click le don ani ti chuan Aadhaar website ta official website ta kan luta kan scroll thlanga update Aadhaar ti option a hian update demographics data online ti hi kan click don ani kan click zo hnuah chuan name, date of birth, gender, address and language online ti lo oma eta hian name, date of birth, gender, address le language te correction ati theini chuan proceed to update Aadhaar ti hi kan click anga proceed kan click zo hnuah chuan Aadhaar number enter tur lo oma kan enter zo hnuah chuan captcha verification kan enter lenga send OTP kan click anga ti chuan OTP kan click anga login kan tile don ani chuan kan soitong khan Aadhaar number kha digit som pahnih kha kan enter anga chumi zo chuanin captcha verification right side ta captcha lo lang hi kan enter don ani captcha tian kan enter anga right side lama hian kan thlak do in chuna thlak thei boka send OTP ti kan click don ani kan send zo hnuah chuan one time password OTP kha kan register mobile number a khan SMS kan donganga OTP kan donganga chumi chu atmoi bera enter OTP tia hian kan enter don ani OTP kan enter zo hnuah login kan click anga login kan click zo hnuah chuan update demographics data tia hian kan click don ani kan click zo hnuah chuan ti hian select any of the following other data to update ti ni tani ta hianin language te name te gender date of birth address mobile number email ti te lo lang tani heng housing a hian language ani emo name emo gender date of birth kan tiang chi address te kan du ber kha tian kan click don ani pahni pathum te po voi khata kan edit theya correction kan ti theya chuan heng housing a hian correction kan ti du ber kha kan click don ani date of birth hi tunchuma hian correction kan ti dona chuwang chuan date of birth hi kan click anga adang zong hi kan unclick don ani proceed ti kan hmet lenga proceed kan hme zo hnuah chuan pop up lo langa box a hian kan tik anga proceed ti kan hmet le don ani proceed kan hme zo hnuah chuan date of birth correction ti tur lo langa enter details a hian correct date of birth dik zo kha tian kan enter anga kan chulu tanga ani lo pon calendar right side a hian oma hemi tang hianin awlsam takin date of birth kan select don ani kan select zo hnuah chuan valid document proof document kha upload anga ya ta chuan passport te birth certificate te tin pen card kan ti te voter ID tikhan document proof chi rang rang kha lo om ta ni tuna select tur hawa hian option lo oma tunchuma hianin birth certificate hi document proof atan kan hmang dona kan select dona ni upload document kan select anga computer a emo mobile a emo birth certificate thlak kha PDF emo image file emo kan da thanga kan select dona ni kan select zo hnuah chuan preview kan click lenga preview kan click a ti chuan captcha verification enter tur lo omani captcha verification kan enter zo hnuah chuan send OTP kan click lenga OTP kha kan register mobile number a khan kan dong don ani OTP
mobile kan ton ha kan click anga kan enter anga ti chuan hitami box kan tick anga make payment ti kan click le don ani make payment ti kan click a ti chuan choose payment method ti lo ma cheng som nga pek turania ta khan net banking kan select anga bank option sang kan bank hon na kha kan select le don ani tun chuma hian SBI ka select a chuan net user ID le password te kan chulu tanga kan login anga confirm kan met lenga confirm kan me zo nuwa kan confirm lenga OTP mobile number ahan kan dong don ani mobile number OTP high security password kha kan chulu tanga confirm kan metanga your payment was successful ai ditani chuan cheng som nga kha kan pay ta chumi zo chuan website ahan kan lut lea automatic in transaction successful line tia chuan hnuai hian URN number te voice number te ti khana lo lang ta ni download te kan click anga kan click zo hnuah chuan kan open don ani PDF form kha Aadhaar number te URN update request number hi poim oi mema status kan check na turani a thang te kha lo lang ta ni ti chuan ni khat hnuai mo kar khat hnuai mo UIDAI website ta khan Aadhaar official website ahan kan lu tanga update Aadhaar ti option hoya khan check online demographics update status te kan click don ani kan click anga check status ti lo langa Aadhaar number this som pani kha kan enter anga URN kan ti kha kan enter bokanga ti chuan kan status kan check thei don ani Aadhaar number an enter photila chumi zo hnuah chuan URN kan ti update request number ti kha michinami hetami PDF kan open ami kha digit som pali turania mai ro chu digit riat 1 2 3 4 5 6 7 8 digit riat chi apea digit som pali turania engtinge kan tiang kan ti chuanin digit som paruk atlin na lo zong kha atlin lo na zong 0 paruk kan bel don ani achan chu given a hian hemi slip a hian digit riat apea som pali digit turani wang khan ahmalam zonga 0 paruk kan belanga chuan URN apeksa digit riat kha hian kan enter anga adang zong hi chu 0 paruk kha kan bel top dor ani ti chuan digit som pali lo nianga captcha verification hi kan enter le don ani captcha verification kan enter zo hnuah chuan check status ti hi lo oma kan click don ani ti chuan kan status kan correction kha UIDAI lamin official lamin an lo checka an correct ton ni chu hita hianin alo lang don ani ni som panga chungin an lo correct anga ti chuan correct na kha UIDAI website tang tho khanin kan download thei don ani hemi process a hian man in atang ngein mani computer mani phone atangin man in luma atangin DCIMO Aadhaar Enrollment Center kan tia te kal ngai lovin awlsam takin tikhan kan Aadhaar Card kan details diklo te kha correction kan ti in kan thlak thein kan update the ani